Pumpa kan ṭawngṭai ang. I khawngaihna min chantir a, van khua leh tui chan pha tawh lo te, Fapa Isua Krista kan chan avangin lawmthu kan hria che. Amen. Hallelujah. Lalpa zainah hian mi bawlhhlawh, mi tling lo, mi saruak te, Engmah tinna leh felna nei lo, engmah ni lo i hmaah kan lo kun leh a. Lalpa, zaina i thu kan speaker hmangin rawn tluang chhuah leh la. I thu te kan tan nunna, kan tan damna lo ni thei tur anga min sawmsak turin leh zaina tur han huan lo kal khawm zawng zawng ten thlarau lam a hartharna kan chan thei turin kan Lalpa Isua Krista hmingin i khawina ka rawn dil a che. Amen. Amen. A lawm awm e. Zanin chu mut hlup a dawn thin atang e a. Le, kan zaiin min rawn zawm leh ula ka sawi zo aw. Tin, Lalpa Pathian thutak ngaithla a. Ka thut laiin Ka mu thlu miah lo vang. Aw, a tha e. Mu thlu lo turin kan intiam tawh bawk a, zanin chu mu thlu bawi lo kan ti aniang chu. A lawmawm e, mahni thutiam a din hi a tha ni aw. Khawvel lam tak pawhin a tha a, Pathian thu lam ngaihtuah pawhin thil tha tak a ni tih kan hre dawn nia. Tichuan, kha tlaiah Bethel-ah kan kal a. Pathian pawhin keimahni tawk theuhah, keimahni zawn theuhah min pui niin ka hria a, a lawmawm ka ti hle mai a. Hebrai bung 11 ah khan rinna a pasal tha kal hmasa tawhte chanchin kan Bible-in min hrilh a. Chang 23 hnih li hnihna thla kan chhiar chuan rinna in Mosia chuan Faro a fanu a fapa a vuah a duh lo va, rei lo te atana sual nawmna hlimpui ai chuan Pathian mite nena tih duh dah tuar a thlang ta zawk a, Krista an hmuhsitna, Hebraite Pathian Jehova an hmuhsit thinna kha maw thlunglunah chuan chungte ai chuan maw Krista chung Aigupta ram ropuite Aigupta ram sum ropuite ai chuan Krista an hmuhsitna chu sum ropui zawkah ruatin Engkim Mosia chuan a chan vek a ni tih kan hria. A nihna takah chuan Aigupta ram kha Mosia khan a hlawk zawngin thlir dawn se chuan chhuahsan phal chi a ni lo. A pu Faro chu lal ber a ni a, a hausa em em a. Thil tam tak a chang dawn Mosia hian Faro fanu a fapa a vuah a duh lo chhan chu Faro hian Aigupta ram sum ropuina te leh thil hlu zawng zawng laltupa nih pawh thlang phal lovin Krista an hmuhsitna chu chung ai chuan sum ropui zawkah a ruat a, a chhuahsan tlat a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Vawinia pawh hian Hetia Kristian te kan awm khawmna hmunah hian Pathian thu kan ngaithla a, kan sawi thin a, kan inzirtir thin a. Nimahsela, nang leh kei hian Krista a zawng zawnga kan thlan ngam lo chhan chu he Aigupta khawvel ropuina thil kan la thla leh la tin a ni. Chungte chuan Krista thlang thei lovin, Ha kei hi rawngbâwl tura ka inpek ve tak tak chuan chutiang khatiang chu ka lo ni tawh thin si a, chutiang khatiang chuan kalsan tur a tam si a, chu chu ka kalsan thei lo a ni. Kan rilruin kan ngaihtuah thin a maw? Nula tlangval te pawh kan hmangaih ber kan ngaihzawng te kalsan ngai khawpa rawngbâwl a ṭulna chinah chuan kan thei tlat lo a ni. Chutiang chiahin eng bawi bawiah nge kan tan? Kan tanna bawi theuh ata chhuak tura vawimia kal chhuak tur hian kan theih loh chhan chu chungte chu kan la thlahlel a, Krista kan thlang tak tak ngam thin lova chuvang a ni. Mahse maw, Krista tana pasal tha Mosia erawh a kal chhuak a, Chung zawng zawng te chu a kalsan a, Pathianin a chawimawi a, a chawi sang a, Aigupta mite hnenah khan a tir leh ngat a, Israel fate hruai chhuaktu, hruaitu ropui Mosia tih a ni tlat a nih kha. Pathianin a tirh dawn pawh kha maw? Kei chu tawng ka thiam lo va, tawngkam ka thiam si lo, midang awk mi ka ni a ti a. A pha ngial a mahse, Pathianin a ko a tir tho tho a unaupa a rawn a. Tawngkam a thiam si lo amah kha a unaupa a rawn a, Mosia speaker ni turin Pathianin a ruat a. Mosia chu Pathianin a be thin a, chuan Mosia chuan a u hnenah thu a sawi chhawng a, a u chuan mipui hnenah thil a hrilh thin, a zirtir chhawng thin. Chuvangin, nang leh kei pawh hi zan inah unau duh tak ka insawm duh a chu. He khawvel ropuina zawng zawng hi chu a lem vek a ni a, lei hi chu ral ral leh tur a ni a, van pawh a ral ang a, mahse a thu erawh ral dawn lo a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Amen. Khawvel sum leh pai ropuina zawng zawng leh kan thlak leh em em te hi chu thlah ngam ila, ral ve lo tur Krista thu hi huai takin i vuan ang u. Hallelujah. Chu chu kan nunna tur a ni. Chutiang anga Krista chauh thlang a kal apiang te Lalpan a chawi mawi thin. Khawvelah hian Lalpan chung mite chu a en zui zel thin a ni. Huai takin, chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh, i rah thil apiang i ram a ni ang tih hi rap dik hram ila tiin ka insawm duh a ni. Chanchin langsar zual, tunah chanchin kimchang zawkin. Ringtu kan nih tawh hnuah ka sawi pawh dawn thu, hetah rawngbawltu leh camp lut hmasa te tikhan kan awm pawt nulh a, kan awm pawt nuk ka thu kha eng nge? A chi hrang hrang zaninah hian collection ang deuha sawi tel kan duh a, kan ngaithla thiam thawk ang chu maw. Ringtu kan nih tawh hnuah nitin ral do kalkawng campers te pawhin kan la zawh chho leh ang a, camp chhuah tawh hnuah chumi hunah chuan maw ral hneh thei tur pawhin Lalpa Pathian Thlarau Thianghlim hnathawh nitin a thar dawng a, hriat thih thar mite tan lo chuan ral hi hneh theih chi a ni lo va. Davida leh Goliatha inbeih dan kan hria a, khami hma khan maw Davida Israel lal ni tura lo luh a lo luh dan chanchin ngaihnawm lutuk khan ka nunah hian ring takin thu a sawi thin. Israel ramah Saul a lal hmasa. Saul an Goliatha a mem ngam lo. Saul-a chu sipai hotu lal ber a ni a, a thu thuin a sipaite a enkawl a, ral a rel thin a. Chutiang chuan Israel fate lo hruai tawh thin a, hnehna pawn lo chang tawh thin an ropui e. Nimahsela maw, Saul-a Lalpan lal a hnawl chhan kha Saul-a thahnem ngaihna sual chiah kha a ni a. Chuvang chuan Israel lal atan a hnawl a, Israel lal thar tur a lo piang dawn. Lala dara hnual a nih tawh hnuah Saul a lala a la thu reng a, nimahsela hmelma Goliatha a lo hnai a, Saul a la ngam tlat si lo va, lal a inthlak a ngai ta a ni. Nang leh kei a piang hmasa, lal hmasa zawk, kan thinlung mizia leh kan chakna hi chuan he ral hi a hneh dawn lo, kem kan chhuak tih a hmang a, thlemna kan chakna hmanga do kan tum pawhin kan hneh lo vang. He lal hmasa zawk hi chuan a hneh dawn lo va, Lal thar Krista nun hmangin lo do thin ang che. Chu chauh chu ral hneh theihna awm chhun a ni. Davida a lal dawn khan Saul-a lal lal tan a hnawl a nih khan Samuel-a Pathian in tir a, Bethlehem lamah kal la, Jesaia fate zingah Israel lal tur ka ruat tawh a, chu mi chu hria i va thih dawn nia ti a, a kal ta a ti chuan le, Pathian in a hnena hrilh ang chuan a va ti a, Jesaia fate rawn interview dawn ta, tunge lal tana hria ka thih tur hi? Samuela pawn a la hre lo. A rawn interview dawn ta a, Samuela hmaah chuan Jesaia fate tichuan an intifai vek a, an inbual fai a, an inchei a, nalh thei ang berin lal nih chu an chak viauvin ka ring. Eliaba a rawn lang hmasa ber a, Samuela hmaah a rawn interview ta a. A rawn lan danah chuan a mawi khawp mai a, a inchei uluk si a, a nungchang pawh a that hmel a. Samuela pawh hian a lo en vel a, awm ang a ti lutuk. An thei maw? Burma lamah chuan kan rawngbâwl lai hi chuan ka hmang thut ṭhin a, an lawm khawp mai kha tiang kha an ṭawng a nia. Awm ang a ti lutuk a, Samuela hian Elia pa kha lo en vel ṭhin a, a inchei dan, a coat suit hat a nalh si a. A kekawr a nalh bawk si a, smart shoe nalh tak mai a rawn bun a. Hei hian nia lal tur chu a lo ti hman Samuel a khan, Aw mihring lam, mihring pawn lam lang danin a lo en a, a awm ang lutuk a. Nang leh kei pawhin ka sawi tur chu min hre chiang miah lo tu khuaah chuan ringtu nun pawh hi ka ti thin a. Awm ang deuhin a lang theih. Min hre chiang miah lo tu khua chuan maw va kal mai ila, cheng sang a man aia to kawr chung ha ila, darah hian sang chung man bag bat liam thla bawk ila, tichuan necktie nalh tak awrh ila, clip vuah bawk ila, signature perfume emaw jasmine emaw kap ila, han kal rual a enge rim nei vang vang chi kha pulpit tlangah han ding ila, heti zawng hian awm ang takin sam vaw thlu rual phei deuh ila, Bible chhiar ila kan aw thluk hi tlem in ti danglam deuh ila, min hrechiang lo tu khuaah chuan min min hmu rawngbawltu nghal em em zel mai a ni. Chutiang chiah chuan pawn lam lang dan atang Samuela chuan a lo thlir thin a, Eliaba kha a awm ang a, Lal tan a hriat thih hial kha a duh a, nimahsela Pathian erawh chuan, Kha chu ni lo e Samuel, khatiang chu ka duh lo a ni, mihring chuan pawn lam lang danin a en thin a, Lalpa erawh chuan thinlung lam a en thin a ti a ni, Lalpa fakin awm rawh se. Amen. Thinlung chungril ber hmu fai vektu Lalpa hian Chhungril lamah te hian takna a duh thin a, chu nun ngei mai hmanga Krista kaltlanga nun siam a nih loh phawt chuan pawn lam lang dan a awm ang mah ila, Lal atan hnawl kan ni dawn. Amen. Chuvangin, pawn lam lang dan a rawn awm ang viau takna chu Samuel-a'n hriat a thih thei tlat lo. A dawt leh a, a pahnihna atan Abinadaba a rawn lang leh a. Hei phei chu maw tunlai thalaite duh zawng Korean fashion a rawn inbel a, a sam he lampang hi a nawr kawlh chho va. A inthuam dan atang khan maw Kohhran thalai tan hian Samuel-a khan a awtin ka ring a tui tla reuh ngawt ang. Mahse chu pawh chu hriat a thi thei chuang lo. Lalpa bel ruat a la ni tlat lo a ni. Pawn lam lang danah chuan tunlai mi tak fel em em, thianghlim em em, mawi em em, fresh em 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 a ni. Kha aiawr chuan ka sawi thiam lo. Chutiang khawp chu a ni a, mahse a incheina leh a thuamna a lan dana a awm ang lamah khan Lalpan hriat thih tur a lo zawng tlat lo va, Samuel hriat a thih thei lo a ni. A pathumna tan Sama lo lang leh a maw? Hei phei chu Kohhran nu ho duh zawng tak, hla lungleng sa thiam, mi nungchang tha ti zawk zawk lo. Samuela pawh hian Kanghmun Kohhran nu ho tan a awp ngawtin ka hlim hriat thih atan nu ho duh zawng tak hla lungleng a sa thiam a, Bible ah chuan a ziak lo nan mahse nih duh hmel em a, ka phuah chawp a nih kha, a sawi thiam thiam a ni tawh mai ang chu. Mahse hei pawh hi maw pawn lam lang danah chuan awm ang viau mahse Lalpa hriat thihna dawng tlakin chhungril lamah a la fel chuang lo, a inchei mawi teh reng nen khan aw mi hming tha te leh pawn lam lang dana awm ang te an liam zel a, chutiang ang chuan a fa pasarih te an rawn inlan thlen khan tumah hriat thih tur a hmu si lo a Samuel-a'n maw hei zawng hi em ni fa i nei. Jesai ka chhang, Ni lo, ka fapa naupang ber hi Beram vengin ramah a awm mek a ni. Ko haw rawh, an ko haw, Davida tleirawl tuai tir te Beram veng ramhnuai a awm kha a lo haw a, a unaute zawng zawng kha chu maw, a unau inlan hmasa pathum te ngat kha chu Sawla sipai, sipai danah pawh tunlai tawng takin a che a chenin chhuak ngat an nih kha. An turu lutuk. A unau dang zawng zawng te chu inchei maw inbual fai sain an inlan a, Davida erawh ram atanga lo hawng a, an a sam kir te nen, a A rawn him a rawn him phei ram ram a, chapal inkhing lo a rawn bun a, a rawn pen khu phei hlat hlat mai a, Samuel-a hma a rawn lang. Aw, a kal liam tawh te ngaihtuah chuan a lan danah chuan a mawi lo va, a awm ang lo teh reng nen, hei nge hi Lalpa hriat thi chu a ni, a ti ta a ni, Lalpa fakin awm rawh se. Hallelujah. Nang leh kei pawimawh unau duh tak kan lan danah chuan kan khawtlang hian misual min lo ti tawh a, hmuh theih lam thei lamah chuan awm ang lo min ti, Kohhrana inhmang tur hian tlingah min ngai lo, min pawm thei lo, nimahsela chunglam Krista hnathawh avangin kan tling tlat a ni, Lalpa fakin awm rawh se. Amen. Engvang nge unau te u a koh lo chu ngaihtuah teh u, tisa lama mifing tam tak te, mifel tam tak te koh an nih loh zia hi a ti tlat a ni. Hallelujah! Amen. Hallelujah! Amen. Krista hmanga min koh chhan hi keimah hi Amen. amah Hallelujah. pakhat mah a awm lo. Kei zawng hlimna ka nei lo, kei zawng mawina ka nei lo. Mahse Kraws hnena avangin ka hluin ka mawi a ni tih hi kan chanchin a lo ni tlat. Davida hian maw tlinna pakhat mah a nei lo, mawina a nei lo, a ute angin sipai danah training chhuak pawh a ni lo va, mahse Beram vengtu suih lungmawl mai kha Lalpan lan atan a thlang tlat a ni. Hallelujah! Amen. Hallelujah! Amen. Chu chu kan chanchin a ni tlat. Khawngaih takin kan zan ding lawk teh ang. Pahnih khat kan hmu thut tlat. Chu sawi tu tan tan a har. Aw inti har ila kan thu leh dawn nia. Awle. Le, chhunzawm leh aw. Davida chu Lalpan a hriat thih a ni ta. Lal ni turin Davida kha a qualified em? Qualified lo, tlinna a nei em? Nei na. Mahse maw, Davida tlinna chu Pathian a ni. Davida mawina chu Pathian a ni. Davida chakna chu Pathian a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Amen. Nang leh kei misual zu hmun atang an tih thin kha maw? Tlinna leh mawina kan nei lo. Mahse kan tlinna chu Isua a ni. Kan mawina chu Isua a ni. Kan chakna pawh Isua chauh a ni e. Chakna dang kan nei lo. Thil tih theihna reng reng kan nei lo va. Heti mai hian chhan dang kan ni a nih chu. Lalpa fakin awm rawh se. Amen. Aw, ka ti thin alawm mawle. Tlinga inngai mahni felna chhuangtute zawng zawng maw? Lalpan tlinga a pawm ngai lo. Ka tling lo a ni, misual mai ka ni tih amah ni lam inhmu chiangtute hnenah hian misualte Pathian nih khi a zak lo a ni. Ani chuan kan natna te phurin zawna Isaiah kan lungngaihna te pawh phur ngei a. Nimahsela keini chuan lungngaihna tlak buakah Pathian vuaka tih re theiah kan ngai si a, a ti a. Nimahsela ani chuan kan natna zawng zawng a phur a, kan lungngaihna te pawh a phur a. Kalvari tlang kraws an khen ve hma pawh khan zawn nei thi dan a ni lo ve an tihna hmunah an hruai lui a nih kha. An hruai lui si a ni. Nang leh kei a damna tur leh kan tlin ve theihna tur atana min thawhsak tu hi Isua a ni a. Nang leh kei chu misual ti a kan khawtlangin an chhiar chin kha kan ni a. Chakna reng reng kan nei lo va, mawina reng reng kan nei lo va. Nimahsela Isua Krista hi maw kan lu a ni a, chu chu Lalpan hriak a thih tawh a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Amen. Tu pawh mi hmeichhe lu chu mipa, mipa lu chu Krista a tih hi maw? Nang leh kei hi Pathian thuah chuan hmeichhia vek an ni a, kan lu Krista hi Pathian sahriat thih a ni. Ka lu hi hriat i thih tawh Davidan ka nuvah hian a liam reng a a tih kha maw? Davida lu hrim hrim kha maw? Hriat thih a nih rual khan vawinia nang leh kei a lu Krista hi hriat thih a ni tlat mai a ni. Chumi a sawina chu a ni. Chutichuan, Lal Sawla hian a hma daih tawh khan advertisement a chhuah a maw? He ka ram chunga Goliatha milian tak that thei in awm a nih chuan, He pa hi tihlum thei, that thei, tlawm thei an awm a nih chuan sum leh pai tam tak ka peng a, he ramah hian ka chawi sang a, a pa chhungte pawh malsawmna in ka vur ang, advertisement a chhuah. A hmain. Chuvang chuan chu ral lo awm tak Goliatha tawngruk leh kha pasang chu sipai hotu Lal Saul a pawn a bei ngam lo va, nimahsela tuai tir, tleirawl tlei tir lungmawl Davida Pathian sahriak thiah khan keiman ka bei dawn e ti a nih chu. Eng ral thuam nge Davida hian a man? Aw en ang aw! Keiman ka bei dawn a tih chu maw a u Eliaba hian nang naupang engah nge hetah hian i lo kal? Indona in tun engah nge hetah hian i lo kal? Tunge i beram te tu kutah nge i dah reng reng a? I chapo zia leh i rilru mak zia hi kan hria sin Eliaba hian a lo ti tawp. Sipai training chhuak te pawn an bei ngam lo kha naupang ro thar te khan rawn ve tum mai si a. Lalsawla hnenah an hrilh ta, Aw Goliatha mi lian tak mai bei ngam, Davida lo chhuak a chu mi chuan ka bei ngam e tia nih chuan tia an va hrilh rawn hruai lo a ti. Saul an lo en ve leh an ang em chuan i bei thei lo ang a, a ti. Aw, mihring lam dan, mihring lam en dan atang Saul a khan a lo en a, mahse pawn lam lang dan atang chuan bei thei zia zang kha a ni lo ve. Amah kha a te si a niang, keimah ang hi ni mai thei. Pawn lam lang danah chuan a tling lo a niang, mahse Lalpan tling a ti a ti tlat si a nih kha. Amen. Heng kan lung hma tang tawh khan ka kum zat ka hriat khan chak lo va min zawh min zawh. Zanin ah hi ka puang dawn maw ni aw, kem chuah mah chuan ka sawi lo ang ka ka tia. Enge min zawh min zawh chhan ka hre lo a. Kum nga kal ta khan Burma rawn kan bawl lai vekin inrin zanah thusawi turin kan hruaitu ten min ruat a. Introduction kan han nei a, inrin zan thu hriltu tura ka hming an puang kha, ka ding kha an nui dur dur mai a, heti lai kuang pur lena tlar nunga nula thu ho khan a hnakchhia bawk a min lo ti a, a naupang chhe lutuk tihna a nih chu. Ka thusawipui tur te kha maw pastor rual an ni a, Burma ramah chuan kohhran pakhat hian pastor pakhat zel an nei a, khawkhatah khian pastor eng emaw zan a thu thin. Chutiang chu ni a. Chung ho te chu ka thusawipui tur kha nia, ka thusawipui tur te nena khaikhin ka chuan ka la naupang em a ni. Kum nga kal ta daih tawh khan a nia, tunah hian ka hmelah pawh la dang naupang a. Tin, Burma ramah chuan maw, keimahni ang rual mipa hi Pathian thusawi turah an ngai lo hrim chu an inkhawm vak ngai lo, an nula te chu an fel a. Tlema nu leh pa chin deuh hi ni inkhawm thalai mipa hi Mizoram ang hian chutiang takin an inhmang nasa lo heng lai kan kal lai vel kha chuan. Chutiang chuan i vang chuan Pathian thusawi thei turah khan mi an ruat lo a, min ngai lo a, naupang chhin deuh min tia ka zam ve viau a ni kei pawh kha. Mahse, ramhnuaiah ka kal a. Kan rawngbawlna turte mit hmuhah Lalpa ka tling lo a ni tih ka inhria. Mahse an intlinga min pawm duh phawt a helai hmunah hian rawngbâwl min phalsak chuan i Thlarau Thianghlimin min kal tlang a i mite hnenah i thuchah puang chhuak thei turin min pui ang che tiin ramhnuaiah ka telin ka tawngtai a. Inrin zanah chuan an rawn inkhawm ta. Biakin an khat tlat a chhuatah hian pher an phah tawp. Kan khat vek a thutthleng sei an dah chhuak vek a, pher an phah a an thu thup mai a. Burma lam thusawi te chu a nawm a nawm zia chu maw. Chan tha chan sunglawi kan petu Bawipa hming thianghlim thar takin awm ko se a ti. Hallelujah! An zuang suau mai ni aw. Amen hun te hi maw heti lamah te chuan Umm an ti peih chawk a maw? Burma te chuan Lalpan a thu malsawm rawh se an ti. Amen! A ri thup thup mai sin. Thusawitu hi mit tla lo chauhin min en emaw tih tur khawp hi a ni a, kan tluk lo hle mai Mizoram lam hian. Chutiang khawp chuan thusawi pawh a nuam viau mipui lam boruak a sang hrim hrim a. Pathian thu kan sawi chho chu min en thup mai a le, naupang an tih khan A thu ropui tak ka sawi lo mite angin mahse tawi te ka sawi a, Pathian thil tih thei zia ka sawi duhna a nih chu. A ngaithlatute Lalpan thu kha ti nung tlat a, a khawih vek mai a ni. A naktuk zingah ka leng chhuak a, thenawmte inah ka han leng a, Pastor panga an lo committee a, an committee tih ka hre si lo ka han lut kha, E lo kal rawh, lo kal rawh an ti a. In committee a ni ka ti, aw hei kan zo chiah lo, thu teh lo, thu teh nizan a thusawi tu kha i ni maw an lo tia, an pastor rual kal khawm ho khan Mama Bible school eng chen ngei zir tawh min ti. Lalpa fakin awm rawh se. Amen. Keimah lamah chuan maw thiamna ka nei lo va. tlinna ka nei lo va, midangte ai ka sawi tha bik a ni lo va, mahse tling lo va an ngaih hnenah khan Lalpa a inpuang a, a thu khan a mite kal tlang a nih chu. Amen. Chu chu Pathian thil tih theihna chu a ni tlat mai a, Saul-a'n an thlir thin a, Davida pawhin ang em chuan i bei thei lo vang a, a ti a, pawn lam lang danin a en a, tling lo a ti lutuk a. Mahse, keiman ka bei dawn a ni, a ti tlat si a. Chutia i bei dawn a nih chuan, a ti a. Lalsawna'n ralthuam a la, awmpawh te han hak tir a, an bel vel thin a. Lalpa hriat hi Davida chuan kalpui a tum a, a kalpui thei thei lo. Engvang nge? Keini in ralthuam te chu Paula khan engtin nge tih kan vai min zui lawk deuh Korinthon nih bung sawm chang thum tiang. Tisa a awm mah ila. Tisa indo angin kan indo lo va. Keini inralthuamna te chu. Tisa a mi a ni si lo va. Kulhpui nghet tak te chhiatna tura. Pathian zara thil ti thei tak a ni zawk e. Pathian zara thil ti thei tak a ni zawk. Hallelujah! Amen. Aw, keini ralthuamna te chu tisa a mi a ni lo a ti a nih chu. Khawvel ralthuam hmanga ral beih tura an kal kha maw? E, ka kalpui thei dawn hauh lo mai hetiang hian ka la ti chhin ngai si lo va a ti. Khawvel mi chuan an chakna te, an ralthuam te an hmachhuan a, chutiang ang chuan ral an do thin a. Nimahsela Pathian mite chuan kan chakna ber chu Ama thu leh Thlarau Thianghlim hi a ni e. Chumi tel lo chuan ral do hi kan hneh zo lo. Davida'n maw a ralthuam zawng zawng sawn a ralthuam zawng zawng a hlip thla a, a ralthuam nei chhun kha a feh chhuahpui dawn ta. A ipte, a beram vel ipte kha a ak a, a hmawr lehlam a pawp tawh a, rubber in a tawn bawk a. A ngawpi ah a ipte kha a ak phei a, a pen khu liam phei a, a kawn hnung a hi a zial tak mai a, a sam khan a kir ngaiin a kir reng a. Davida kha a hmel tha thar chawt a ni chuang lo va, Virvawm a keng a tiang pakhat nen kal pahin lungte mum panga a chhar a, a ipte a khung ve nih chu ai law. Khawvel mita thlirtute chuan a a a nia an ti ang chu mawle. Kraws tu chu boral mekte tan chuan atna a ni reng a nih hi tiraw? Chhandam mekte tana thil tih theihna hi boral mekte tan chuan atna a ni tlat a, Davida kha an thlir thin a, khawvel mite chuan a a a nih saw an ti ang chu mawle. Mahse Davida erawh chuan a rin Pathian leh a thlangtu Pathian a hrechiang em a. Pathian chakna hmangin a feh chhuak tlat mai a ni. A kal phei maw? Lalsawla ka hnaih ngam lo Goliatha kha Davidan a hnaih zel. Hallelujah! Engvangin nge a hnaih zel? A hnai pawh leh a lang lian anga a vawm khelh dawn lo tih a chiang em a ni. Aw ringtu, tunge hruai thin che? I nunah tunge lal ber le lal thu hmang lovin i tlan thin em? Thlemna lo thleng thin hi maw ringtu tak tak chuan kan hlau ngai lo va, thlemna in kan chhungril a min luh chilh hnaih poh leh kan hmu lian a, a thleuh dawn lo kan ti a nih hi. Amen. Nula in min kuah ngheh poh leh Lalpa hmingin kan thlah a, zu lo in min hnaih poh leh Lalpa hmingin kan tlansan a, Lalpan min siam thar thin. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Thlemna lo hnai ti maw? Pathian mite chuan a lo hnaih poh leh kan hmu chiang a, kan thelh lo. Thlemna ten nei tur chu min pe tawh zawk ang. Tute emaw ai chuan ka zai thiam hrim hrim ang. Thlem lo thleng thin te hi ringtu tak tak tan chuan kan chaw a nih chu. Harsatna tawk lo rawngbawltu tumah an awm lo va, mahse he khawvel kan harsatna hmunah hian kan duhzawng tak zu hmang pawhin min lo thlem leh rawh se, drugs hmang pawhin min lo thlem leh rawh se, nula tlangval hmang pawhin min lo thlem leh rawh se, Pathian mite chuan kan hneh dawn a ni. Hallelujah! Engvangin nge kan hneh ang? Kan rin Pathian a hian chak e, ama mit atang kan thlir anga kan vawm thelh dawn lo kan hmelma hi. Unau hlau reng reng suh. Nangmah hruai chhuaktu che Pathian hi a chak lutuk, i hneh theih loh zawng zawng kha a hneh vek thei tih chiang takin ka hrilh duh che. Enge maw kan hlauh le? Engatinge kalsan kan hlauh em em? Engatinge kan nun pumpui hi kan chhun ral ngam loh le? Chutiang anga sunral ngama Krista hmanga thlan tawh te chu maw amah hi kan chakna a ni tlat mai a ni. Kan vai sawi rual hian Psalm number 46. Pathian chu kan chakna leh kan inhumhimna. Mang an laia tanpui var tun ngai reng a ni. Chuvangin leilung hi lo danglamin. Tlangte hi tui finriat tawp daih in sawn mah sela. Kan hlau chuang lo vang. Aw, Pathian chu kan chakna leh kan inhumhimna mang an laiin a ti, mang an loh laiin a ti lo. Kan mangan leh kan harsat lai ber pawhin Pathian chu kan chakna a ni, Lalpa ka tha a ni tih kha in hre lo mi? Ka zai leh dawn ni. Min hruaitu arsi nen la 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 ka hre leh tawh lo ve a. Kha kha ni tlat mai ni. Lalpa Pathian chu kan chakna, Lalpa chu kan tha a ni a, amah mi chak hmangin engkim kan hneh thin. Hei hi a ni khawvel hneh a ngamna chu kan rinna hi. Min zui leh ru khawngaih takin ringtu chuan rin a nei a, a rinna thil tih ringtu chu ringtu a ni. Amen. Ringtu chuan rin a nei a, ka rinna khian thil a ti a, kei ka awl a, a rinna thil tih ringtu chu ringtu a ni. Rinna hi Raibung 11 chang khatah thil beisei te awm ngei a hriatna, hmuh thei lang tlang sa ti lo, hmuh thei lo te hriat fiahna a ni a ti. Chuvang chuan ringtu ka nih chuan ka rin Isua Krista hian thil min tihsak a, ka tha a ni a, ka chakna a ni a, chu chu ka ring mai a, engkim amah avangin ka hneh thin a lo ni. Amen. Chuvang chuan maw, khawvelah hian hlauh tur reng reng a awm lo, engkimin a thupek an awih thin. Isua leh zirtirte maw dil dilah lawngleng an chuang a, thli leh tui fawn te rawn nuai a, an lawng a pil mai dawn a. Nimahsela Lal Isua an kai tho va, lawng mei lamah lo muhil a, an kai tho va, thli leh dil hnenah chuan thu a pe a, a pe a ngawi ula awm hle hle tawh rawh u a ti a, thli leh tui fawn a bang tawh. Nang leh kei pawh hi maw engkim ti thei Pathian ringtu kan ni a, amah che chhuak zo khawpa keimahni lam hi kan inpek phawt chuan thil a ti ngei ngei ang, hna min thawhsak ngei ngei ang tih hi rinhlelh loh tur. Hebrai buk 11 changleiah tu pawh Pathian nena lo kal chuan a ni chu a awm ngei a ni tih leh zawngtute lo man pek hmang a ni tih hi rin tur a ni a ti tawp mai a ni. Chuvangin Pathian hi rinhlelh chi a ni lo. A ring ngamtu leh engkim khawvel tisa chak a tlansan ngam apiang te tan Pathian nih a zak lo va, hna a thawhsak thin a ni. Chutichuan a hmanrua lungte mum panga zawng leh Isaia bungkua chang rukah enge kan hmuh? Kan tan naupang lo piang fapa pekin kan awm ta. A hmingah chuan Maka, Pathian chaka, Chatuan Pa, Remna Lal an ti dawn si a ti a kha a ni. Lungmum panga chuan lung chu Krista. Kan tan naupang lo piang fapa pekin kan awm ta, Lal Isua Krista sawina a ni. Min panga lo lang, lungmum panga ti a kha a ralthuam nei chhun khan Goliatha chu va pan ngai zel ta a. Tui vir vet vet mai a, a vei khawr nge a ding khawr David Davida kha heti lam zawk maw a vei zawng nge a ding lam a ding lam zawng in a tuai vir an hria em tlar lai ding zawng in maw a dik em Hre lo mi? Aw, a tha e. Kei pawn ka hre lo. Bible a ziak nei ne. Tuai vir vet vet mai a ding zawngin a ni turah ngai tawp mai ila. Helam chhahna ang deuh khan an thlawh phei chiah chu maw lungmum panga zinga pakhat kha a thlawh phei ta. Evan pakhat chuan a sawi thiam teh a nia, kha lungthlawk phei kha a kawi loh nan van tit lovin a khalh phei a ti. A khalh phei zel a, kawi tur a veng a, Goliatha chalah tak pakak a va ti a ti lo. Goliatha milian mi chak Israel rama an beih ngam loh chu, an beih ngam reng reng loh chu Davida mi tlawmte kha. chhuak ngam te khan hnehna an chang mai a ni. A kal hnaia a lu a va tan a. Chuan le, chutia Davida berin Goliatha a hneh tawh tak si ah chuan enge a hma bak? Lalmak pa nih kha ni mai lo maw? Advertisement kha a chhuak tawh sia. Saula hnenah a kir leh a. An beih ngam lo Goliatha bei a, hneh a thattu a nih avangin Lal Saul an lo tiam tawngin a fanu a pek ngei ngei a ngai a. Tichuan Lalmakpa a ni ve dawn ta. Lalmakpa ni tura interview val rual te an hlawh cham a. Mi chak leh sipai huaisen zawng zawng ten chu ral chu an hneh zo lo. Chu ral hneh tur atan chuan Lalpa hriat thih nih chauh hi a tawk e. Nimahsela Lalpa hriat thih mi tlawm te Davida erawh chuan chu Goliatha mi chak chu a hneh a, Lalpa pa ni dawn ta, Lalpa fakin awm rawh se. Van khua leh tui kan ni si a ti a, van khua leh tui kan ni theih chhan chu Kan incheina te leh kan hmel hian a qualified vang hrim hrim a ni lo. San zawngah phei chuan thlang se, zanin a inhmel thusawi tuin a tla hmasa ber ang a, a dawtah khi lai mi khu. Maw a ni tak tak alawm. Nimahsela, Pathianin min thlan chan chu khawvel thil ah te thlang zawk vang a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Khawvel thil ah te thlangtu Lalpan nang leh kei hi min hmang ve duh a. Nang leh kei misual hi min hmang ve duh a. Unau duh tak, zanin a inlena thusawi mek tu kum naupang te tuai tir mai pawh hi Lalpan a hman duh chuan maw nang thluak fing leh awr nei tha zawk kha chu maw a duh em em ang che tih hi ringhlel suh. Amen. A duh em em ang che tih hi ringhlel suh. Tawngkam thiam tak takin nih hmel reuh leh nghal. Lalpa Pathian tan inpe ula chuan maw a hmang em em ang cheu tih hi ka hmu. Chuvangin khawvel thil aa te thlang Lalpa hi kan finna a ni. Finna dang kan nei lo. Lalma pa ni tur pawn maw Davida hi a interview ah khan ama lamah tlinna chhan tur pakhat mah awm lo va, a thlang tlingtu Lalpa zawkin a thlang miau a nih kha. Davida'n a thlang ngai lo Israel lal nih kha. Lalpa zawkin Israel lal atan a thlang a ni. Hallelujah! Amen. Lalma pa ni kan thlang ngai lo va, Lal zawkin amah chhungte ni turin min thlang a ni. Hallelujah! Amen. Lalpa min thlanna chanchin tha hi alawm. Paul-an chanchin tha chu ka zahpui si lo a ti. Khawi hmunah pawh he chanchin tha sawi hi chu a zahpui awm lo asin mawle aw. Lal Isua khawvela lo kal lai a, chhiahkawntute leh nawhchizua Zakaia ngei pawh thlen chilhtu kha vawiinah kan hnenah thleng tlat a nih hi. Hallelujah! Amen. Kan hnenah thleng tlat a kan hnial thei lo a ni. Min thlen chilh tlat a ni. Tu pawh a duh piang tan hun a awm. A duh apiang tan a ni mai. Ani chuan mi zawng zawng chhandam amah leh thutak hria a duh a ti a. Mi zawng zawng a tih chuan maw i sam a kut deuh vang khan i tel loh ringawt suh. Mi zawng zawng a i tel ve bawng i nih loh phawt chuan chuvangin mi zawng zawng chhandam a amah leh thutak hria min duh tih hi Chiang taka hriat tur a ni. Lalma pa ni tur pawh khan maw Lal fanu kha a va rim lungleng a, a va ṭai vel phawt a, a hmin hmasa te te a inneih an buatsaih an emaw ti suh. Lal fanu Milka-in Davida a hmangaih zawk a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Amen. Nang leh kei hi chuan maw Lalpa min zawmhmutu, min thlangtlingtu hmangaih hi kan thiam lo va, mahse amah zawkin hmangaih tawp lovin min hmangaih a, ka hmangaih chu ka zawm zel dawn e a ti a, kan chenna leh Eden ah lo kal tlat a nih hi. Amen. Ka hmangaih chu ka zawm zel dawn e a ti a, min rawn thlen chilh tawp mai a, keinin kan hmangaih thiam lo laiin amah zawkin min hmangaih tlat a, Krista hmangaihna ata chu tuin nge min then thei ang pawl a ti tawp a chiang lutuk a maw? Tumahin min then thei lo vang. Thil lo awm tawh sa lo awm leh tur, thil engkim thukna sanna engkim hian min then thei lo vang tih dik takin kan hria. Thil lo awm tawh sa awm leh tur sakawlh pawhin he Krista hmangaihna dai chu a then dawn lo che. Sakawlh te hre lo hlau rih aw. Kan Pathian kuta Amah Lal Isua ngei. Le helam ngaihpui la, kha ka lai thu kha kai tho lut deuh. Minute 30 bak awm tawh lo nia. Lalfanu min kai zawkin Davida a thatna a lo hmu nge mawni? A lo hmangaih tlat mai a. A nihna dan turah chuan Davida hian chu nula te chu va rim a, va chhai thlu vel ve maw? Khatiang anga enge inneihna siam tur a awm zawk tak kha nih laiin hmeichhia zawkin mipa a hmangaih miau chuan maw? Hmeichhia hi chuan zei khawp mai a e. Eden huana tluk thu kan zir atang khan ngaihtuah mai ula, hmeichhe hi mak ve deuh ni ai hian nei Samsona mi chak pawh kha maw hmeichhe mal chungah chuan chak zo der nei em aw tih ngaihna awm lo. Chuvang chuan hmeichhia hi mak ve reng reng a, mipa leh hmeichhia kan inan lohna lai kan sawi lawk ang a, Hmeichhia hi chu an han inhmu a khawlai a, Awi thiannu tunlai i dam i van vang em em ka ngai lutuk che a ni an ti a, Awi i kawr hak chu i lei thar a ni maw i van inhmeh em em hi a ni an ti a, khawlai ah hian an han inbel fel chiah thiannu kha nu kha chu maw a lan ang kha a ni lo, a fel lo lutuk, a kawr hak te kha a inhmeh lo a nia an ti zui a maw, mipa chu chutiang kan ni ve lo, kan pa deuh lalh mai a ni, khawlai kan inhmuh pawh hian hmelchhe pa i dam em? a inti a maw, an han inbel fel chiah hi chu kan thiante bulah kha pa fel zia kha chu a hmel en ang kha a ni lo, kan ti daih zel a maw, hmeichhe rilru leh mipa rilru hi chu a lo inang chiah lo a nia, mipa hi chu pate mah ila kan rilru hi a lian tlat a pui riau. A Josefa rilru riau ka ti. Josefa rilru kan hria em? Josefa rilru chu maw a tih ni miah lovin an puh a, tan in a tang tiraw? Tih loh sual a nih chu. A thil tih vang ni miah lovin Josefa chu an man a, tan in an khum a, Josefa'n thiamthu a sawi an sawi lo. Nimahsela, thil dik lo a ti lo a ni tih hmutu Lalpan Josefa chu a hre reng a ni. Lalpa fangin awm rawh se. Amen. A ti lo sual a, a tang a. Nang leh kei pawhin ti lo sual nihna sualah kan tang tawh a. Nimahsela, Lalpan min hre reng a, kan tan inah min luh chin a, min la chhuak ta a ni. Mak deuh mai a nia. Chutiang anga tih ni miah lo sual an hmuh lai pawh chuan Josefa te chuan thiam thu sawi lo reng reng. Keini te chu pawh a nihna takah chuan tlema kan rawngbawlpui deuh ten min sawi chhe deuh nia kan hriat chuan zan in tha lai inkhawmah ka hun tur zan a ni eng emaw ka chhiar ang. Aw chanchin tha Mathai ziak rawh sawi. Sawi sel chu sawi sel erawh lo la, hei chhiar hmiah ang. Lalpa thu malsawm rawh se. A sawm lo ang a ngaihna awm lo. Josefa rilru hi put deuh tlat tur le sawi chhunzawm leh ang. Chutiang chu hmeichhe dinhmun chu ni a, kan India sorkar te hian hmeichhe chawi hran te tih vak leh nghal a, a tha lo leh em em phei chu ni lo va, fiamthu ka rawn thawh zawk a nih kha a karah. Mahse hmeichhia mak deuh chu Mathai ziak mung 20 banga kha i lo la, thianghlim thak sawm an awm a, a za ven a. Hmeichhe awm khawm chu za ven a a si. Chuvang a nia Milkai pawh hian a lo hmangaih em a, Davida nen an innei a. Chutichuan maw Davida Milkai a hmangaih lo, Milkai zawkin Davida a hmangaih a. Chutichuan, Lalpa lehkha thuin min hrilh angin, nang leh kei pawhin Pathian hmangaih chu kan thiam lo va, mahse amah zawkin min lo hmangaih em a. Pathian lamah pawh kan tang ngai lo va, mahse rawng mungriat tlang 25 ah chuan engtia tawngtai tu nge tih kan hre lo, ka thlarau chu a lungsei leh tir a, mi min tawngtai sak thin a ti a, chhiar thla zel ka thum hniah. Pathian kan lama tan chuan tu hi nge min do thei a? Pathian lama kan tan chuan a ti lo. Pathian zawk hi kan lama a tang tlat a, mi min do thei lo a ni. Lalpa fak in awm rawh se. Amen. Chu chu Pathian thu kal dan a ni tlat a ni aw. Nang leh keia Pathian thu ngaihdan hi chuan letling zawngin kan ngai a, keimahni hian kan eng e, Pathian lamah kan tang chang chang a, kan hnehna kan chang dawn emaw kan thiah a ni lo. I chan chang chang na kha chu maw rei a daih lo. I chau leh thuai thuai, i tlu leh thuai thuai thin. Mahse, Pathian zawk hian thlahthlam tlak a min ngai lo va. Min chelh reng a maw? A fa kan nih tawh hnu hian a mi chelhna kan dawng reng a, min chelh reng chu kan pen bo chuan maw ngaihdamna a awm lo reng reng. Min vaw hmiah hmiah thin. Fa kan ni tawh a, Lalma pa lal chhungte kan ni tawh a, kan kal zel bak a, thil sual kan va khawih a, keimahni a awm Pathian ni lo zawng kan tih chuan Lalpan min ngaidam dawn lo va, kan thil tih sualna hmun apiangah min vua ang. Engvang nge fa kan nih tawh avangin fa a lawm piang chu a vaw thin asin ni. Chutianga ang thununna hlawh lo reng reng chu Bible chuan sawn a ti. Aw, fa tak te reng reng chu a vaw thin. Tumah hmuh lovah kei hian tiraw thil sual lo ti ta ila. Mi min hriatpui lo mahse, langtlang taka min hmutu ka biak lai Pathian khian min vaw dawn tlat, min vaw thin reng bawk. A mitirna ho te te ka tih hlawhtlin lo pawh hian a vuakna hi ka dawng chat chat mai a, chuvang chuan maw vuak fo hi ka ngam lo va, ka tisual ngam ngai lo. Davida ngei pawh hian maw Pathian ka hre reng a ka buai thin a ti a ni. Engvangin nge buai? Pathian chu buaina Pathian a mi hnai lo ve, Pathian chu buaina Pathian a ni lo va, a buai chhan chu maw Pathian a hre reng a, Pathianin Davida kha a hre reng bawk a, Ama tisa duh dan zawnga kal apiangin Lalpan a rawn kawih khawih thin a, chu chu a buai nih chu. Mahni duh dan zawnga kan kal leh chuan vawtu kan nei tawh dawn a, kan nun hi a buai tawh dawn a ni. Chuvangin, Pathian tana kan rawngbâwl chho zelna tura keimahni duh zawng mai mai a kal lovin min kotu duh dan tihlawhtling tura Ke pen chhoh zel hi kan tih atana Bible min zirtirna a ni tih kan hriat a pawimawh em em. Chutichuan Davida chu Lalma pa lo ni ve ta a, Lalma pa ni avang khan a sam kir kha a ngil ta a ni lo va. A inte mawi tawn bawk te pawh kha a la nei reng a, a beram tiang pawh kha, a beram ven tiang pawh kha a la nei reng a. Davida taksa lam kha a mawi thar thut em? Mawi thar thut lo ve. Aw, a hmel a tha thar thut pawh a ni lo va, mahse, Lalmang pa a ni tlat sia nih kha engvang nge? Lalmang pa ni thei tura a ral phei kha a hneh tlat a, a hnehna pawh kha a channa Pathian vang a ni a. Chu chu ringtu nun awmzia chu a ni. I pianthar tawh nu fa i nih tawh hnu hian maw i mawi sawt dawn emaw ti suh, i hmeltha sawt dawn emaw ti suh, i chakna, i zuin chakna, i damdawi tih chakna, i nula ngaih, i tlangval ngaih chakna kha a bo thar thut dawn emaw ti suh, a la awm reng dawn a. Hei hi lawm tam takin kan hriat lova pianthar. Na chanchin kan sawi hian kei chu ka la piang thar lo hi kan ti thin a, piang thar, pian thar hi thil har takah kan ruat thin a mahse a har lo va, a kal hmang kan hriat fuh lo vang zawk mai mai a ni. Davida hmel te kha chu a la pangngai reng a mahse maw Lalmak pa ni ve bar si a ni kha. A va mawi em ka ti thin. Chutichuan Davida chu, Aw, chu ramah chuan lal ber makpa a lo nih takah chuan a chapo sawt a. Zingah va leng chhuak a khawlaia a tlangval ngeih loh zawk te kha a va sawt vel a, Bible hian a ti miah lo. A induh phah sawt em? Induh phah sawt lo. Ringtu nun chu maw? Chutiang ang chu a ni. Lalpan sang takah min chawimawi mah sela kan induh phah lo va, Lalpa tel lo chuan mawina kan nei lo tih kan hria a, Lalpan min chawi san poh leh kan nun hi a hniam thin. Lalpa min chawimawi poh leh kan nun hi a tlawm thin. Amen. Keinin tih theih kan nei lo. Helai hmuna chanchin tha rawn hrilh cheu a, pian thar tir tur cheu pawh hian maw chhiahhlawk te hian tih theih pakhat mah kan nei lo va. Lalpa hna tho lo chuan engmah tih theih reng reng kan nei lo va. Engvangin nge keini avang kan tih theih ang? Mi kal hmasa zawng zawng te pawh kha Pathian avang lo chuan engmah lo ti thei hlei nen. Keini avanga min vur malsawm thut thu awm suh. Kan hmel te hian tlan tukhum hmel a ang hlawm bawk sia maw? Pathian malsawm na chungchangah hian Mosia te, Abrahama te aia vur malsawm bik kan nihna tur a awm lo va, anni aia duhsak lo kan nihna tur pawh a awm chuang lo. Vawinia Lalpa nena indawr fuh apiang te nun awmzia ni zawk chu chu. Chutichuan kan sawi leh teh ang. Lalma pa ni thar thut mai chu a chapo chuang lo va maw? Lal hmasa, Lal Sawla kha Lal atana nawn a ni chung khan Lal thar a lo piang tawh a, mahse Lal Sawla zawk Lal-ah a thu reng a, Davida a chet thung. Nang leh kei Lal hmasa, bawhchhiatna fa, kan mihring duh dan hi Lal atana Lalpan a hnawl tawh chu ni a, Lal thar lo pianga chu Krista hmanga nun siam sak che kha i ni a, mahse Lal atana hnawl tawh Lal hmasa zawk nangmah a la chhut reng chuan Lal thar lo pianga hi a chek fo ang. Kan hre diam e. Nangmah duhdan leh ngaihdana i la kal fo a, i chakna i la ti puitling fo a nih chuan nangmah lal thar lo pianga kha a ral chi thin ang, a tlan chhe thin ang. Davida kha maw a pu zawin tha tum nghal char char. Mahse Davida bei let in bei let nang Davida a tlan chhe zel Hallelujah! Amen. A tlan chhe zawk thu nuai rawh zawk atang hi ringtu nun a ni a, a bei let tu zawk nih hi Lalpan a hnawl tawh diabol a mi zia ni e. Amen. Chiang takin hria ang. Ka inbox te maw ṭahpui tlak thin. Pathian lo ka bawl tak tak hnu hian mahni rawngbawlpui ten kan ni miah lo na ah thu dik lo lutuk a min puh chang kan min puh ka tawn chang te hian ka fianrial tawngtaina leh ka mutna hmunah hian ka mittui a tla fo thin a ni. Chung zinga pakhat chauh chu kan sawi lawk ang e. Vawikhat chu hei Zaipawl ah hian conductor ka ni thin a, kan Zaipawl member pakhat hian hmeichhia nula a ni nghe nghe a, ka ni miah lohna ah thil dawt ah min lo puh a, chutah chuan ama ama number ngei atang sms ka dawng bawk a, ka rilru hi a nal tuk a, ka thiam thu ka sawi a ka beih let chuan thudik chu a lang ngei ngei tho ang. Mahse, kan rawngbawlna zawn ka ngaihtuah a, ka hnuaia zaipawl member ka rawn ka zaipui thin kha a ni si a. Ka beih leh chuan amah hi a nang a, a tliak ang a, zaipawl rawngbawlna kan chhe dawn si a. Mahse, kei chu Lalpa mi zawk ka ni a, ka nih miah lohna ni mahse keimah hi ka na ang a, a ni a dam ang. Lalpan ti thei turin chakna thlarau min pe a ni. Amen. Chu chu ringtu nun awmzia chu a ni. Davida khan maw Saula kha a that let ve thei reng asin. Saula Saula kha maw Davida kutah a awm ngun lutuk that let ve thei reng a nih lai khan Lalpa hriak thih chunga kut thlak thiam chang ka hre ngai lo a ti a, a tlan chhe zawk a, a tang zel a, thun mai rawh zawk a ni zel a. Mahse, Saul hi maw lal hmasa hnawl tawh lal atana thu reng ni mahse a tawpah chuan Lalpan a thihna tura buatsaih tho thawk a ni. Khawvela kan awm chhung hian he lal hmasa Saul-a nen hian kan inbel, kan indo reng dawn tih hi unau ka hrilh duh che. A thih hun tur chu maw rorel ni ah chauh a ni dawn a ni. Chumi hma zawng chu ringturin kal kawngah hian maw bawkzal helh helh a chhandamna thawhsak kan nih anga thlawn tawp a dawng tur emaw inti tawh suh. Bawkzal helh helh chunga van kai tur zawngin a ni lova, i kai lovang ka tihna pawh a ni lo. He ringturin kal kawngah hi chuan maw nitin ral bei ral do a chawl lo. Ral do reng reng a chawl lo. Chumi kawngah chuan nitin ral i do ve tawh dawn a, i ral do hmanrua tan hian Pathian thu tak, Amah Thlarau Thianghlim cho hmang thin ang che. Chumi hmang lova ral do kal kawngah hian ringtu nun kawng i zawh phawt chuan i thang tlawm leh dawn a ni. Khawimaw laiah hmeichhia nula tlangvalin a lo tlawm leh ang che. A fun tein a lo tlawm leh ang che. Eng emawin a lo hneh leh thin ang che. Eirukna hlemrukna bawlhhlawhin a lo hneh leh thin ang che. Pathian Thlarau Thianghlim ka i hruaiin a he ral do kal kawngah hian i kal loh chuan, chu ral do kal kawngah chuan i ral thuam hman tur erawh ral leh thiam Lalpan a hria a, i hman i beih tur te mil zelin hmanraw hman tur A pe ang che. Grenade hman a ngaih hunah grenade pe ang che nga, thal hman a ngaih hunah ka kah chi pe ang che. Mi zawng zawng i hma i va hmachhawn avanga thi in ni va tih ngawt chi ni tawh lo. Kan hmachhawn te zir zel hian Lalpan a mite ralthuam min sansawn thin a ni. Maw? Chuvang chuan mi zawng zawng nga rul thlah te u va ti ila an lawm lo mai thei. Pathian lam atang chuan thahnem ngaihna a ni ve tho mai thei a, mahse Chung thahnem ngaihna zawng zawng zawnah pawh chuan Pathian rinchhan lova mi a kal phut chuan a kal sual, a ti sual thei a ni tih hi ka sawi duh. Chuvangin Lalpa hi a tak tak a au ngamtu, a zawng zawng a ring ngamtu nih ka duh. Sam hnih thum chang khatah mi vengtu Lalpa chu in vengtu a ni ti a, Lalpa ti a, Lalpa Pathian address tu nunah hian, Lalpa titu nunah hian Lalpa hi a lal ber tur a ni. Lalpa titu nuna Lalpa a lal ber chauhin Lalpa hi Lalpa a ni. Chu chu Lalpa tih awmzia chu a ni. Lalpa, Lalpa tina zawng te hi, tina zawng te nunah hian Lalpa lal tlat lo lai hi a pawi. Chutiang mi in lo awm a nih vaih chuan a hlawm dawn teh a ni aw nakinah. Zeptha chanchinah pakhat chiah kan sawi leh e. Kan hria. Jordan luiah Hmelma ten beidawn an lo cham a, an lo kal zel a, min lo kal zel thin lo chuan Shbolet tih hi an lo lan tir thin thin a, hmelma zawng chu an tawng a pai a, tawng pai zawng an lo vaw hlum a, a pai lo zawng an chhuah. Lalpa, Lalpa ti a, Lalpa ti tu nuna Lalpa a lal ber loh chuan Lalpa ti mah la i tawng a pai, tawng pai kan awm em, tawng pai zawng Lalpan a vaw hlum dawn. Tawngpai awmzia chu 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 a ni. Mathaia Bungsari ni khatah Lalpa, Lalpa, i hmingin thil mak tam tak an ti a tih kha tute leh ni ka hre ngai lo va cheu a ti tlat a, Lalpa chu an ti a, mahse Lalpa titute nunah khan Lalpa kha lal lo pa a lo ni si a, Lalpa ti mahse an tawng a pai a, a a hre ngai lo a nih kha. Jeptha chanchinah pawh tawng pai zawng Jordan lui a vaw hlum a vaw hlum vek ang khan chanchin tha zawn a ziak bung li chang 24 ah Samir hmeichhia leh Lal Isua an inbia Jakobo tui chhun chhuah kiang a chuan Samari hmeichhia chuan Messiah Krista an tih chu a lo kal leh dawn tih ka hria inhmatawnin an ding a lo kal leh hunah engkim a siam tha leh ang a ti. Lal Isua kha a be reng a, a biak kha Isua a ni tih a hre miah lo. Rawngbawl reng chuan kan bawl sak lal tan lung lo hi a awm theih dawn mang e. Lalpa ming lam lam si a, Lalpa ti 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 si a, Lalpa hre lo hi a awm theih dawn mang e. Samari hmeichhia pawhin Mesia, Krista an ni chu a lo kal leh ang. A lo kal leh hunah chuan engkim hi a siam tha ang a tih khan Mesia chu a hma a awm reng a, a hre tlat lo. Lal Isua'n a tawng a paizia a hrilh ta. Chu Mesia chu keimah hi ka ni asin. Samari hmeichhia khan a hrethiam chuang lo, tawng bai laklawh tawh chu maw buaithlak deuh a ni. An var leh har tawh. A tui bel a kalsan a khua a lut daih a tih kha Bible ziak kha en mawh ula, tawng bai laklawh tawh chu buaithlak deuh a ni. Chuvangin Lalpa ringlamtu kan ni a, Lalpa, Lalpa tih a Lalpa kan au fo thin a nih chuan kan Lalpa hi kan nunah Lalpa ni tak tak se la, Lal ber ni se kan ral do hi kan deh fo ang a, lei lamah pawhin malsawm na kan hmang ang a, hawi hunah pawh ringtu kan nihna hi miten an hmu thin ang. Kan harsatna huna kan Pathian nih zak lova hi kan tan lo ding chhuak thin dawn a ni. Lalpara thu malsawm rawh se. Thut mai a. An zai ni.